min hrilh turin Captain Vanlalruati i lo sawm ang. Hallelujah. Zain kum thar chibai tha ber kan buk cheu a, hei vawinia hian inkhawm te kan tha a lawm ka hria hei lampang nu len a khat a, pa len a khat bawk a, thalai naupang te inkhawm te kan tha ka lawm hle mai a, tichuan he hun hmang thei tura ka awm pawh hi Pathian chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Nikuma kan kan rawn kal kha hei kuminah kan lo kal leh a, nikum zan lai inkhawm khan eh nikum a nih tawh chu rawn kal kha a ni a, kan inhmu ih hnai viauin ka hria alawm ka ti a, zan lai inkhawmah te hun tha tak mai te kan hmang ho tawh a, tichuan hei vawiin ah hian ka hun hi lo thleng reng mai a. Hun min pe hi min pek chhan tak hi an sawi a, thusawi a tawi a sawi tawh zawk an tia tak tak a nih chuanin a kan pa thusawi kha rei deuh hlek thin a in nun a sawi thiam zawk an tih vang a pe min nih hmel a, ngaihthlak an chak Em em vang pawh ni lo mai thei ni. Chu chu tukin zinga kan sawi lang deuh eng pawh ni se, a tawi emaw a sei emaw pawh lo ni sela, Pathian ropui ber se tih kha kan tar lang duh a. Hei nizan khan kei pawh kan haw hnu, kan haw hnu tih dar li vel khan ka thin hnun hi rawn la khawp mai a, ih hmanah tiang hian ka awm tawh a. Chuan kan chhang harh a, na em em mai ka tawngtai a, chuan pa pawh ka hrilh chuang lo a, tirah chuan ih vawiin hun kan hman tur te ka ngaihtuahna a awm a, ka hmang thei lo ang tih ka hlau khawp mai a, hei hun ka neih dawn te kan neih dawn hian kan nupa pawh hian harsatna kan nei ve thin a, chhangchhe ta chu kan ti teh ang ah. Naupang an lo dam loh chang te, dam loh chang te an lo nei zanah mumang lo a han hun an hman chang te kan nei fo mai a. Nizan pawh chuan keimah pawh chu ka nuam lo khawp te ka pum ka ka thin hnung hi na a, ka pumpui dik lo vang te pawh nih ka ring a. Chutiang chuan he hun thleng thei tur hian Pathian khawngaihna lo chu a awm lo zelin hmuh chian tir a ni. Christmas kum Christmas ah khanin kan fanu Naomi An dam lo tlat mai a, Sunday chang khanin kum Christmas hmani chang khan an dam lo a, Christmas ni ah hun kan nei dawn dawrpui veng tharah kan nupa in chhun leh zanah chumi chu ka hre reng mai a, dam lo kan in ka leng chhuak a, pan min lo phone a, en a awm hi nuam lo va rawn ti a, kaw tha lo leh luak in khawsik in an bei a, zan pawh mumang lovin kan awm a, Christmas ni te khan zingah dar sawm velah casualty ah kan tlan chho a, chutiang chuan harsatna i keini chhungkua pawh kan tawk ve thin a ni. Chu Pathian rawng kan bawl dawn te, hun kan neih dawn te hian chuvang chuan nangni pawh in nih ve tho ka ring a, a thuhma te pawh han sawi ta ni ila, han sawi ni, han sawi ni, ka han kan sawi ni sela. I nangni pawhin harsatna in chhungkua te, i mal nunah te pawh in nei thei. Kawng hrang hrangin mahse, heng zawng zawng ai hian Pathian hi a chak zawk a ni tih hi hmasain kan sawi lang duh ni e. Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm ila, vawiin ni khat kum thar ni a hun han chang thei ni te hi a van hlu em aw ka ti a ni. Hei kan court treasurer te chhungkua pawh sawi ang khan tukin zingah A chhiat ten tawk a ni tih kan hria a, tin bazar kawrah te, Chanmari West kawrah te kan dawpui tha tak tak ten min kalsan a. Chuvang chuan vawinia hian he biak buk kan kal thei kum thar ni hmasa ber a, Pathian biak buk kan kal thei te, amah nena inpawl thei tura hun tha kan nei Pathian khawngaihna a ni. Keini zawng kan chan bik hi kan van nei ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawhin ka hria a ni. Tirhkute thil tih bung hnih. Chang khat atang hian kan chhiar ange, Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat atang hian hei kan thupui tur kha thisen leh mei nen khawvel hneh rawh u tih a ni. Tin, Pentecost ni lo thlenin an zahin hmun khatah an awm khawm vek a, tin thawk leh khatan van a tari thlipui tih angin a lo thleng ta phut a. Tin, chu chuan an thutna in chu ti khat ta vek a, tin, lei te amah a insem darin mei angin an hnenah a lo inlar ta a, tin, an chungah a chuang theuh va, an zain thlarau thianghlimin an khat ta vek a, thlaravin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a, lei te a tih kha tongues of fire a ni. Petera lehkha thawn pakhatna. Bung khat chang 19 ah hian kan thupuiin nghahna chang kan a ni a. Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang 19 ah In thlahtute pek chhawn in awm dan engkhaw ni lawi lo laka ta chu thil chhe thei tangka leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hnu chuan tlan in ni zawk tih in hria in hre si a tih leh pakhat han chhiar lan duh kan nei a, thisen ropui zia hi tukin ka kan ngaithla dawn a, thupuan. John-in Isua Krista thupuan chhuah bung sarih chang 13 atangin thupuan bung sarih chang 13 atangin, Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin te hi tute nge ni a? Khawi tanga lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tin, kei chuan a hnenah, Ka pu, nangmah ni hria alawm, ka ti a. Tin, ani, anin ka hnenah, Heng hi hriawm nasa tak ata chhuak ho te kha an ni a, an puan te beram no thisna suin an ti var ta. Chuvangin Pathian thut phah hma an awm a ni. Tin, a chhuna zanin a biak inah chuan a rawng an bawl thin. Tin, lal thut phah a thu a chuan an chungah a puan in chu a zar ang. An rilṭam leh tawh lovang a, an tuihal leh tawh hek lovang. Ni na em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hreawm hek lovang. Beram no lal thut phah lai awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a chu fai tawh ang. Helai kan chhiar chhan duh chu heng hi. Khawi tang rawn kal nge an nih tih an zawh khan heng hi hriawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni a, an puan te beram lo thisana suhin an ti var ta a tih kan chhiar chhan a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan zar tan man min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa. Tukin zing kum thar 2024 ni hmasa ber mai min hruai thlengtu kan Pathian tukin zingah hian chibai kan buk che kan chawi mawi che a, Lalpa i malsawmna hlut tak mai min chan tir te, min dawn tir te hi Lalpa hlu kan ti a, kan kawr kan van neih zia te, mimal chhungkua kan van neih zia te kan chhut hian Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang tih a hla thuphuah tuin a sawi ang khan, Lalpa, vawiiniah hian i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang a ni tih kan hria a. Lalpa, he ni hmang thei tur hian kan chakna tlemzia te nangmah ni hria e. Chuvang chuan Lalpa, i khawngaihna kan chan zawng zawng te avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Thlarau Thianghlim chibai kan buk che a, tukin zingah hian kan hnenah nang inpuang nawn leh la, min hruaitu tan Lalpa kan thlang nawn leh che a ni. He kumin chhungah hian Lalpa kan chungah enge thleng dawn kan hre lo va, pen khat pawh i tel lo chuan kan pen thei lo tih kan inhria a ni. Chuvang chuan Lalpa kan za vai mai nangmah hma kan lo inhnan leh a, Lalpa thisen thil ti theihna hmang a, Lalpa he khawvel hneh turin nangin thupui min pe a, Lalpa hotute kal tlangin Lalpa vawinia pawh hian Chu thisen leh mei kal tlanga hun thu kan puan chhuah tur zawng zawng pawh nangin kan thinlungah thlarau min sawifiah sak tur che in min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah chung chu kan rawn dil e. Amen. Kumin kan thupuiah chuan thisen leh mei nen khawvel hneh rawh u tih a ni a. Vawiini lo kal khawm te hian kan rilruah thisen leh mei han tih hian enge kan rilru a awm ang aw ka ti a, ka thinlungah ti hian a awm a ni. Thisen, Isua Krista thisen thil tih theih nei vawiin hian kan tlan hian a la tawk a. Thuthlung hlui hun laiah chuan kan tiang a, thuthlung hlui hun laiah chuan thisen chawpin in ei tur ni lo tiin Pathianin thu a pe a ni, Israel fate kha nunna a ni a, a ti a ni. Tin chu mai bakah Aigupta atanga hruai chhuah dawn khan fatir thihna a thlen dawn khan an kawng an kawngka biangah thisen an tat a, chumi thisen a hmuh chuan a kal hlen dawn ni tih thu kha Pathianin a hrilh a ni. Tah chuan nunna a lo awm a, khang a fatir a thisen an kawngka bianga in tat zawng zawng te, Hnenah kha chuan fatir tihna a thleng lo va, a tat lo te ah kha chuan thihna kha a thleng a ni. Chu mi ka hmuh chuan ka kal hnen ang tiin Pathianin thu lo pe a. Tin, chu mai bakah thupuan a kan chhiar ang khan heng puan var sin te khawi tanga lo kal nge tih a zawhna an neih khan Johana khan. Hreawm tam tak tuar mai bakah beram lo thisen a insu fai te an ni erawh a tia ni. Thisen kal tlang lo chuan kan tan damna, kan tan damna Lal Isua Krista nun neihna kha a awm lo ni tih kha min hmu a. Lal Isua Krista thisen hlu tak chhuak chu kan tan a lu ni tih a hla thu in sawi ang khan vawiin hian nang leh kei pawh hian Pathian ina kan inmihran tawh hnu, sualna thlahtutena an an bawhchhiatna avanga thuawi lohna avanga kan inmihran tawh hnu kha Isua Krista thisen chhuak avang khan tlanna kan lo ni ta a, damna kan lo chang ta ni chu Pathian min chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian chu thisen thil ti theihna lo chu keini hian chhuan tur dang reng reng kan nei lo zia pawh Tirhkoh Paula khan min hmuh tir a. Nang leh kei hian Vawiini kan hun hman mekah hian Pathian nena inzawmna kan Pathian nena inzawmna tur atan hian enge ni ang kan tih chuan Lal Isua Kristan kan tan min pek a thisen hlu tak chhuak a min tlatna hi kan tan hian a tawk a, kan tan chu chu damna a ni a, vanram kan kaina atan pawh chuan beram lo thisen a tlan te kan nih loh chuan kan kai dawn lo tihna a nih chu. Thisen thiang thil thil ti theihna keimahni ah a lo luan tlang ve a ngai nih chu. Nikum chhung zawng ei hun hman te, kan hun hman te khan ngaihtuah ta ila, Pathian nang hnathawh nangmahni ah thisen thil ti theihna hian a kal tlang tawh che em? Pathian ah piantharna i chang tawh em? He hun ni hmasa berah hian inzawhna atan ka duh a ni. Han ngaihtuah vang vang ila, rawngbawlna tam tak in hun rei tawh tak pawh kan lo chelh pawh a ni maithei. Tin, tunah khan hruaitu thar hlatna te an rawn an rawn puang a, an rawn nei a. Mahse, thlarau lam nun leh nangmah leh Pathian inkar kha an ngaihtuah la, Beram lo thisen Isua Krista tlannaah hian nangmah kha i lut ve tawh em? Nge PCC PCC na a lo ruat ah che khan i lo lungawi a, Lal Isua Krista thisen an chhandamna chang lo hian nangmah kha i lo buai thei ni. Tin rawngbawlna ah pawh chutiang chuan nun nei si lo in thisen thil tih theihna tem si lo hian rawngbawlna tui tak i hah takin lo kalpui thei ni. Nangmah dinhmun ka dinhmun in ngaihtuah chiang ila vawinia hian he hun ni hmasa ber kan hmanah hian Isua Krista thisen hian a lo kal tlang tawh che em? Hei vankain atana pawimawh i ti em? I lo ngaihtuah tawh ngai em? Nge i nihna leh i rawngbawlna, i local officer nihna, SAY hruaitu i nihna, MF ah hruaitu i nihna, Home League ah LOM ah chutiang chuan YP ah te pawh a ni ang chu i nihna hmang khan Isua Krista thisen kal tlang si lo hian rawng i lo bawl em? Ka vawinia hian kan kawr kan inngaihtuah a van ngai teh lul em? Thisen Lal eh Tirhkoh Paula chuan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu tia ni chu. Lal Isua Krista thisen thil ti thina tel lo chuan vankai nun kan nei thei lo ni, tlanna kan hmu thei lo ni chu. Thuthlung lui hun laiah chuan ka sawi tawh ang chin khan Mosia Israel fate hruai chuan tum lai khan Fatir thihna rawn thleng dawn a, kawngka biangah thisen an tat zel an ta lo kha tah kha chuan thihna kha a thleng a nih kha. Thisenah hian Pathian lung a awi a, thisen ka hmuh chuan ka kal hlen ang che u a ti nih chu. Tah chuan chung thisen in tat, kawngka biang in tat tihah chuan damna a lo thleng a. Tin, Rahabi nawhchi zuar kha kan ti leh teh ang. Rahabi nawhchi zuar khan enthlatu te kha a lo pum a. Enthlatu ten kan lo kal hunah chuan, kan lo run hunah chuan i tukverh-ah la sen i lo khai na tah chuan, tah chuan i khumhim in i awm ang, an lo run che pawhin a ti a ni. Vawiinah hian Rahabi nawhchi zuar pawh khan enthlatu te kha a lo pum a, la zai lo a lo a lo la zai sen a lo tar a, tah chuan humhim khan a awm a ni. Vawiinah hian enge keini tan hian nang leh kei hian kan chhan damna tur atan te, rawng kan bawlna tur atan te, he khawvelah hian tlanna kan hmuhna tur na tur atan hian enge pawimawh ber kan tih chuan Isua Krista thisen hi a ni. Thisen tel lo chuan vankaina a awm lo va, thupuanah khan kan chhiar a. Heng huan kar sin peitute nge ni? Khawi tanga lo kal nge a tih chuan Piram no thisen a Isua fai te kha a ni tiin a chhang a ni. Isua Krista thupuan chhuah khan Isua Krista khan vawiinah hian keini pawh hi sipai pawl member, Salvation Army member niin a hun rei tawh tak atang pawn rawn lo bawl mah ila, Isua Krista thisen thil ti theihna inchiah si lo hian kan rawngbawlna kan nihna. na lo buai em em in maw hruaitute tin lohna tam tak te lo buaipui zawk hian rawng kan lo bawl kan lo hman hlel ve nga. Mahse Isua Krista thisen zawk hi kei te chung avang zawk a rawn bawl tur kan nih ziah pawh hre chuang lo hian midangte tin lohna te, midangte famkim lohna te, midangte dik lohna lai hlir sawi hian hun kan lo hmang tih hi la awm a ni. Kan rawngbawlna leh ah leh keimahni ah hian tunah he ni hmasa ber kan hmanah hian han inngaihtuah thar ila. Lal Isua Krista thisen chuan lo kang a lo a lo tleng fai ve tawh che em? Lal Isua Krista thisen thil ti theihna kha nangmah i chang tawh em? Pianthar-na dik tak tah chuan i chang tawh em? Lal Isua Krista avanga vawiinah hian Beram lo thisen a suk a silfai kan nih avanga vanram kai tur kan nih zia hi i ngaihtuah ngai em? A ni lova, kan rawngbawlna avanga ka thawk tam tawh a, hei vang hi chuan a ka ka tling ve tawh lo maw, ka ti ve thei tawh lo maw, hei vang hi chuan hei hei mi vang hian rawngbawltu ka ni ve thei tawh lo maw, hruaitua min dah ve thei tawh lo maw tia a chhuan lo tur zawk chhuang hian kan lo ngaihtuahna kan lo hmang tih ka hlau thin a ni. Vawini rawngbawltu than chhuah duhawm tak tak te pawh kha he kum bul kan lo chan leh dawn ta. Ram rawng ram rawngbawl hna kan thawk leh dawn ta. Keimahni duh duh zawng tih puitlinna tur atan ringawt te, tin keimahni chak zawng te, keimahni hming that duhna avang te, keimahni lansar duhna avang te hian rawng kan lo bawl ang tih a awm thin. Tin kan ngaihdan ringawt te pawh hi Dah lal tum hian rawn kan bawl ang tih a awm thin. Han ngaihtuah chiang ila section hrang hrang te pawh council te kan nei ang, rawngbawlna kawng kan zawh leh ang. Chungah chuan Pathian duhzawng lam ngaihtuah miah lo va, maw rawngbawlna mahni lansarh duhna avang te, tin mahni hmalak hmalam hun sial rana rawngbawlna tum ranna avang te, Isua Krista in min thawhsak lampang ngaihtuah lo va, Isua Krista chu ram tul zia ngaihtuah lo va, keimahni duh dan ringawt ngaihtuah a, rawngbawlte hian rawngbawltu ni kan lo awm ang tih an awm a ni. Isua Krista thisen thil tihtheihna kan kal tawk a, kan dam nal tawk a, chatuan nun kan neihna tur atan a tawk a ni tih hi kan sawi lang duh ni vawinia hian. Tin Thlarau Thianghlim mai, Thlarau Thianghlim mai tirhkohte thil tiah khan kan chhiarah khan an awm khawm vek a, zirtirte kha an za vangin tichuan Pentecost ni ah an awm khawm a, Thlarau Thianghlim chu mei te, lei te te angin a rawn insem darh a, Pathian Thlarau na thawh hi mak a ni tawh rawh u. Nizan te pawh khan an sawi a. Niminah hei Pu Vala rawn leng a, in van chan hma ve nga tinge dar 11 ah zanlai in khawm in chan a, i kan ti ni kan chan dawn a enge awmzia kan lo tia, ban hma kan duh a, dar 12 hma ban nge nge kan duh a halpuah ri te ten a dik lutuk a ni mihring atang chuan, mahse nizan chu ka ngaihtuahna kha thil kha lo awm a ni, Thlarau Thianghlim kan hnenah thu a sawi chuan a hun bi pawh chhiar theih loh chang te pawh a awm thin ni chu, nizan pawh khan kan tum hunah chuan kan bang miah lo nia. In kan khelh pawh khan kan tlai tawh kan ti nih chu ban tum dawnah pawh ban theih chuang lo va, chutiang chuan hun kha kan hmang a ni. Thlarau Thianghlim keimahnia kal tlang chuan, keimahnia hna thawh chuan kan tih thin te kan tih a lo rem tawh lo va, kan tih ngai lo te kan lo ti tawh zawk a, nang leh kei hi vawinia hian Thlarau Thianghlim in hna keimahnia thawh chuan kan zu in thin te pawh hi kan lo sim ta thin a ni lawm i. Dawt kan sawi thin te, kan lo ei ruk thin te, mi pawi kan lo sawi thin te, khang zawng zawng khan Thlarau Thianghlim chuan min kang fai leh sela, tukin zingah hian engtin nge a hmuthawh kha sawi kha an zain Thlarau Thianghlim an khat ta vek a, a tia ni an tawng Thlarau in a tawng tir ang zel hian a tawng an tawng an tawng chhuak a tih thu kan hmu ni. Thlarau Thianghlim keimahni lo thlen chuan keimahni ah hian hmangaihna pawh awm thin a, remna te lo awm thin a, kan in kan chhungril ah huan a tam tak kha min lo kang fai thin a, nangmah khan kan fai loh te, nangmah khan eng nge awm ngaihtuah teh, vawiin Pathian thisen, Isua Krista thisen nei tawh tui ni chung khan eng nge i mamawh ni ang? Thlarau Thianghlim kang fai tui mamawh a ni. Chu chuan nangmah khakna zung awm te, midang te rem theih lohna nun te, Hmangaih theih lo nun zawng zawng kha thlarau thlarau thil mai khah chuan khang te pawh kha a kang fai ang. I rawngbawlpui te rem theih lo te pawh i lo nei mai thei. I rawngbawlpui te ngei thei miah loh te, i thenawm khawveng te pawh a ni ang, i chhungkhat laina te pawh a ni ang. Engtin nge Rom ziakah khan sawi khah? pui thin. Engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh lai pawn rum sawi leh theih loin min tawngtai sak thin a tih kha. Vawiinah hian chumi neitu nangmah nia Thlarau Thianghlim dah a nih kha. In taksa kha Thlarau Thianghlim chenna in a ni a, Pathian Isua Krista thisen a tlenfai tawh te hian Thlarau Thianghlim kan mamawh a, chu chu keimah nia dahin a awm a, Isua'n engtinge tih kha thlamuanna ka hnutchhiah a che u tih kha Thlarau Thianghlim kan hnen lo kal hian A chang chuan, A ni ti rawh u, in pian thar hnu chuan in in tun hma thil in tih thin te kha tih loh a lo ngai tawh a, in thian kawm te thleng pawh in kawm loh a lo ngai a, tin chu mai bakah in tih thin a zu leh sa te pawh a ni mai thei, mipat hmeichhia te pawh a ni mai thei, tin eiruk te thil te pawh a ni mai thei, khang zawng zawng te kha tih loh a lo ngai tawh a, chu chu engvang hi kan ti chuan thlarau thil in nangmah hnena thu sawi vanga a sawi vang te, a kan fai vang te, na a thawh vang te khan chu chu thlarau thianghlim aw nih avangin hmangaihna remna lo awm ta zawk a. Rem ngai lo, rem thei lo in lo nei nih pawn zai vawinia hian thlarau thianghlim hnathawh chuan lo kang fai sila i rem thei lo teh amaw? Nangmah chhungah khakna lo awm a ni emaw? Nangmah chhungah harsatna lian tak sawi leh thei lo in ei nih pawn thlarau thianghlim chuan rum sawi leh thei lo ka pawhin tawngtai sak che ni tih kha lo hria ang che. I rawngbawlna kha len harsa pawi ti mai thei. I rawngbawlna mekah khan Pathian rawngbawltu i nihnaah khan tunah pawh hian chak lohna ruk pawhin a inve mai thei. Taksa a ni emaw, rilru a ni emaw, eng emaw tlakchham mi hriatpui loh pawhin i nei ni mai thei. Mahse engtinge tih kha Lal Davida khan Sam ziaktu Sam ziakah khan engtinge a sawi kha? Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chungah i thlarau dik tak siam thar leh ang che tih nih kha. I thlarau thian mi laksak suh ang che tia ni, thlarau tih nuam in min chilh ang che a tia ni chu. Vawiinah hian kan hun kal tawh chu eng pawh lo ni rawh se. Kum 2023 a kan hun hman dan chu eng pawh lo ni rawh se. Khang chu kan ngaihtuah lo. He kan tur hun lo thleng leh turah hian, hun lo kal leh turah hian Pathian in a kan dil ve dawn lo mi? Lal Davida pawh khan Bethsebi a ui ve a, Pathian laka thiam loh a chang a ni tih a inhria a ni. A thinlung a na, Pathian lungawi lo tih a hria a ni. Ngaihdam a dil, Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam thar leh ang che, i thlarau thianghlim mi laksak suh ang che tiin ngaihdam a dil a, tawngtai nih kha. Vawinia puan lam leh kei pawh hian rawngbawltu kan ni emaw ni lo emaw, eng mi pawh lo ni rawh. Vawiinah hian he kum thar ni kan ṭan ni ah hian Pathian thlarau thianghlim kan mamawh a, a tel lo chuan kan nung thei lo va, a tel lo chuan inremna a awm lo va, hmangaihna a awm lo va, rawngbâwl hona ah pawh inremna a awm thei lo. Kan council hona ah pawh chumi a tel lo chuan inremna a awm thei lo. Mi ngaihdan rawn sawi se, chhungkua ah pawh niang chu maw kher tlat, a dik lo zawnga her pui tlat, a dik lo zawnga sawi tlat mai thinlung kha a awm thei nih chu. Mahse Lal Davida ang khan vawiinah hian Aw Pathian, thinlung thianghlim tak min siam sak leh la, thlarau ti nuam in min che lang che, ka kawchhungah thlarau dik tak siam thar leh ang che tiin Pathian kha lo ngen nih kha. Vawiin keini pawh hian i han en ila, mi fel lo, mi tling lo nitin mai hian keini rawngbawltu officer hi nupa ngei pawh kan tiang chhungkua ngei pawh kan tling lo zia hi kan inhre fo thin. Kan tling tawh lo zia te, kan chak tawh lo zia te kan inhmu fo thin. Mahse Pathian thlarau hian intanpuina kan ngai thin a, kan chak kan chak lohnaah pawh min puitu turin kan ngai kan sawm thin a, chu chuan min lo ti chak leh thin ila, min lo ti chak leh thin a, kan hmapa kan hnen chhuah theih loh turah pawh min lo kawng min lo hruai sakin hlen theih turin min tanpui thin a ni. Vawinia pawh namni pawh i rawngbawlna tuna i chelh mekah pawh a ni ang, tin rawngbawltu pawh i lo mai thei. Tuna i hun hman mekah leh i dinhmun mekah khan engtiang nge nangmah khan thlarauin hna thawh thin? Chak loh rukna pawh i lo nei nih pawn vawinia hian thlarau thianghlim hi chak lohna puitu atan sawm rawh. Nangmah khan chen a duh a, nangmah khan lal a duh a, nangmah khan chen a, nangmah nen i inpawl kha a duh a ni. I harsatna zawng zawng te hriatpui turin a duh a duh che a, a inhawng reng a ni. Chuvang chuan he hun bul kan chanah hian Thlarau Thianghlim mei mei leh thisen, thisen leh mei, Thlarau Thianghlim thisen, Isua Krista thisen thil ti theihna, Thlarau Thianghlim hnathawh hi kan mamawh a ni. He hun kumin chhung min hruai tur pawh hian chu lo chu mamawh kan dang kan nei chuang lo. Keimahni nunah hian tin engtin nge Thlarau Thianghlim chuan keimahni ah hnathawh leh Pathian fate kan kan ni tih min hriat tir a nih chu. Nang leh kei vawiin hian Isua Krista thisenna tlan kan nih chuan, neitu kan nih tawh chuan Pathian fate kan ni tih min hriat tir a ni. A va ropui em? Nang leh kei heti ve mai mihring mimawl a mitling lo te hi a rawngbawltu atan min an ruat chhuak a, tin Pathian fa te kan ni tih min hriat tir a, kan rethei emaw kan hausa pawh lo ni sela, eng pawh lo ni rawh se, a mite kan ang pha lo pawh lo ni rawh se, Pathian fa te kan ni tih min hriat tir a ni chu Thlarau Thianghlim chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian chu thisen leh mei, Isua Krista thisen leh Thlarau Thianghlim mei hi kan tan hian hei he kum in chhung kan kawl min hruaitu tan hian tawk a ni tih hi i ngaihtuah ngai em? Kan zavai mai hian ngaihtuah thar ila, thisen thil tih theihna hi kan tan, kan tlanna atan tawk a, Isua Krista thisen thil tih theihna hian chhandamna min pe in vankai nun min pe a, Tin, he lei kan awm chhungin chumi tifiah tur chuan Thlarauin a min uap a, min luah khah loh chuan rawng pawh kan bawl ho thei lovang, inremna a awm thei lovang, harsatna hlirin min hual ang. Mahse, Thlarau awmna hmunah chuan zalenna a awm thin tih ang khan vawinia pawh hian nangmah zalenna a awm chuan i bula mite pawh an hria ang, i chhungkua pawh an hria ang, i rawngbawlpuiten an hria ang. Chuvang chuan he hun bul kan ṭan niah hian Isua Krista thisen chhuangtu lo nih la, a kal tlang mi lo nih la, Thlarau Thianghlim hnathawh awmna mi lo nih la, Lal hna thawk tur hian kan zavai inbuatsaih thar ang u. Engtin nge Rom ziaka khan a tih kha? Rom bung sawmpahniah chuan ti hian a ziak a. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawn inung leh thianghlim leh Pathian lawmtlakna turin in taksa chu in hlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni, a ti a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawnga tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theihna turin in rilru thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u, a ti a ni. Chu he hun thar kan lo kan lo chuan kaiah hian ni khatnaah hian Isua Krista thisen hi kan tan a tawk a, Kan chhandamna a tan tawk a, Pathian a lungawi a, chumi neitute kan lo ni a, kan lo chang changtu ni inbuat ni turin inbuatsaih la, chumi changtu kan nih chuan Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm ang a, bal min sawm ang a, min hruai keimahni a chen chuan he khawvelah hian khawvel he khawvelah hian he he kawrah pawh niang chu member he sipai pawl member ah pawh kan zavai hian a malsawmna changtu ni a, rawngbawltu ni thei turin inbuatsaih la, tin ruang bung sawm pahnih a sawi ang khan. Kan taksa, chumi khawngaihna avang chuan kan taksa chu inhlanah ka ngen che u tia ni. Kan rilru pawh a thar awm a danglam turin min duh a. Vawiinah hian chung ang kan lo nei lo thin lo nih pawn vawiini he hun thar kan hman ni ah hian Isua Krista thisen leh Thlarau Thianghlim mai avang hian kang fai a, kan rilru te pawh a thar awm a danglam turin in i buatsaih thar ang u. Lalpan a thu kan chhiar te, kan sawi te kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Hruaitu kutah i hun i lo hlan leh ang.